Kan Lalpa Isua Krista hmingin in zavaiin chibai u le. Isaia bung 43 chang hniah chuan tuite in dai kai lai pawhin ka in hnenah ka awm ang a, luite in dai kai lai pawhin a chim pil lovang che u, meia in kal tlang lai pawhin in kang lovang a, mei alin a tialh hek lovang che u. Amen. Kan Pathian hianin a hnung kan zui hianin harsatna kan pumpelh dawn a ni tih zawngin min hrilh ngai lova. Chung harsatna tui phone te kan chungah a lo thleng hunah harsatna mang anna mai alh te fiahna te kan pal tlang hunah hian min kalsan ngai dawn loh thu min hrilh zawk a ni. Tui te in dai kai lai pawhin kein hnenah ka awm zel ang titu a ni a. Harsatna kan tawk anga fiahna kan tawk dawn cross kawng kan zawhna kawng hi a zim ngaiin a la zim reng a, a hrehawm ngaiin a la hrehawm reng a ni. Chuvangin vawiinah hianin Lalpa hi lo zui dawn tak tak a nih chuan mahni ralna hmun a ni a, mahni duhzawng a leng tawh lo va, keimahni hi keimahni ta ah kan indah a ngai tawh lo va, kan indah thei tawh lo va, min neitu Lalpa duhdan zawnga kan kal hi Lalpa hnung zuitute tih thin a ni. Chu chu i ngam dawn em? Fiahna te i tawk ngam dawn em? Heng harsatna tui phone sang tak tak te i rawn zawh ngam dawn em? Harsatna mei alh Harsatna tlang sang tak tak te kal tlang i huam dawn em? I tawk ang tawh i huam dawn em? I tuar ngam dawn em? Chutianga i ngam dawn a nih chuan Lalpa hian a kalsan dawn lo che. Chutiang chu i tawk ang. Mahse i thlarau tan chakna, i thlarau tan chakna, I taksa tan malsawmna a ni zel zawk dawn a ni. Mathaia bung 28 chang 20 ah chuan, Ngai teh u kei kumkhua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a ti. Engvang nge tih chuan a chenchilhna kan mamawh tih a hria. A awmpuina kan mamawh tih a hria. A chhan chu thlemna tam tak, fiahna tam tak te. Sualin sualin a duh zawnga kan awm dawn hi chuan maw? Min rawn bei dawn a, Lalpa duhdan zawnga awm tum apiang chuanin tih hrehawm te kan tawk thin a ni. Chung zawng zawngah chuan Lalpan a lo hriat avangin kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang a ti ni. Hallelujah! Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian a tawp thleng a, i tuar paih dawn a nih chuan. I awmna hmunah khan Lalpa hnenah lo inhlan ve la, Lalpa ka dam chhung hian i tan Lalpa ka rinhlan e. Ka duh dan zawngin Lalpa ka nun hi ka hmang tawh dawn lo ti a, Lalpa hnena inhlan hi Lalpan a duh chiah a. Mahse nangmah khanin chutiang tawrhna chu i huam dawn a, chu tawrhna chu kraws kawng hrehawm tak chu i zawh ngam dawn a nih chuan. A tawp thlengah i tuar paih dawn nih chuan Lalpa hnenah hi lo inhlan ang che. Mathaia bung 24 chang 13 ah chuan, Nimahsela a tawp thlenga tuar paih apiang chu chu mi ngei chu chhandamin a awm ang a ti. A lai lakluh a tawp santute hian chhandamna an chang dawn lo va, a tawp thlenga tuar paihtute a ni. Tuar paihtu a tih awmzia chu kan kraws kawng hi, kan Kristian nun kawng hi, Tawrh tur a awm dawn, chan tur a awm dawn, kalsan tur a awm dawn tihna a ni mai. Chuvangin chu tawrhna kawng chu i rawn zawh ngam dawn a nih chuan Lalpa hnenah hian lo inhlan ve la, chatuanin i nung dawn a ni, thimah la i nung reng tawh dawn a ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.